Chibaile ve kole tunchuma chuan anaconda horror movie kan thir ho don ani movie chantira pucher chu longa omin thilnung lian tak lakata chu bi ro katuma roma inkal nan tlatin ma se chu thilnung chuan chhuat choron ti chetamaya anoi tang chuan ron lotuma atopa pucher chu amalema ain ti humta ni Amazon ramvek mundanga chuan film crew ten longa shooting nein Cyrus Hamati chanantuma Amazon rama lo cheng chin te bodan chungchang be chanin an changani an crew te chu director Terry Flores, anthropologist Professor Stephen Kelly, cameraman Denny Richney in production manager Dennis Kalbach le abialpa Gary Dixon chu sound engineer ani a narrator Warren Westrich le captain Matthew Tenombok crew te chu longchuan kalzelin luikama mi pache buai lai chon mua along chu thilzunga atan wangin crew te chan puina ron nge nani crew te chuan panhain chupa chun longa chuan achuang kaita a relo te nuwa chupa chu rulman thin tu Paul Siron ani ti shain puithiam ni tumale kha zirthin thote maseri ru thlakin ramsa le rulte sahwan na lau khom thin thote Siron chuan soya crew te chu helai muna anthil ti te zotin documentary film an su thole Cyrus Hama mi puite chungchang ani thuan thil vebok Siron chuan chungmi te chu amu to thu soin amu top na ber mun chu kel chuan zota anunan chan min wanga lom thu soinan chu mun chu Siron chuan ko mu tumani ti chuan anjin kong zo zelin Siron chuan kalna tura ko mu zela relo te nuwa rulim hu chhuakin chulim chuan Cyrus Hama mi puite thlarawa thilti theina nei tlatani rule chu an pathiana nga in chulim chon biak thin thu Siron chuan soya ti chuan thon thu pakhat Cyrus Hama be chan chuan soin masekel chuan chu thon thu alo shat ve wang chuan maku chanchin ni jok tho lo kam ni ve bok an pani chuan in nyal buain an ngai dan chui nang lo dun hi a Siron an jinga lo ombe chu a then ngai dan ani ta haulo Westrich chuan camera ma rulim chungchang chu soifia mase nung changmoi lo takin Siron chuan aron din khalle a Westrich thil soilai chu ti buain an record lai po chu laklo dewin ati top tani Zana Dennis le abial pa chu ram hnuaya kalin hun nuam tak an mang dona sangal chuan ron thutin mase hun taka Siron chuan ron ka phlumta a chumi nuwa tuma long chwa san lo turin kel chuan thopi tamia maile longan khallai chuan an hrui chu tui hnuaya tangin kel chu hrui zai chat tur chuan thoknam han ro nen tui hnuaya chuan lota mase khwai chuan lo zukin tui chunga chuan a hleu kai thei shama Denny le Gary chu tuya zwang lut watin kel chu longa an potleta a tholo ten chat vele aka chu an antira khwai an lak chwa chuan mak an ti takzet relo te nuwa Siron chuan angong chu zain thyrotomy ati saka athat le watur tho shilin anuwa kel chu kebina anda a Flores le Dennis chuan anom pui bok kel ni khoshilawa omtak nuwa Siron chuan thu pizelin Flores chu map nen an kalna kong chu ko mua mase innyal buain kelan in kolna don theinan hospital an pan theina konga ko mu tu Siron chuan a shilani anuwa luibula thingin kham chu muin Siron an zo chian chuan engma shat lo tho soya Siron chuan abe kapuak thei thil chu lain chumi mang chuan thingin kham chu ti chhiata tum tamaya Flores chuan nyal boile in thingin kham chu thil nung dangta na atang kairin thoshila kongdangan kalchuan ni ni anlamo mo tur tho Siron chuan shilin crew te du thlanna chuan ada ta ni ti chuan crew te chuan Siron a tho chu zomin in chan him sham danan ngai to a Gary chuan puak thei thil chu Siron a buat sei puin relo te nuwa thingin kham chu anti puak ta a abula thing te chu darin anlong chu rulin a khatta vek maile luya rule omte chu shat lo wangin Westrich chuan Siron chu hawa mase Siron chuan arin phak bak ani tho soi ve bok chuti lai chuan crew te chuan teng khat chau fel nei to in kilometer za vel bak adai to lo ni
chumi nuwa siron chuan longruak muin Matthew chu anlong tiding tur chuan a shila Flores chuan ati din tir chan zotin longruak ko mu pa chuan fuela omarin thua shila Matthew chu longruak ka chuan in zui tirin Denny po chuan record turina zui ve tabok chu long chu atira in thatta puchera ta khani in longa chuan siron Matthew le pucherin rulian tak an kenglai thalak chu oma Denny ron lu maluk chuan chu thalak chu alabo wata Denny le siron chuan longlui chu chwa sanin krudang te chu bom king chuan an wazom ta a chuti lain Matthew chu longrua ka tlathain anaconda chuan adol tamak maile Denny chu Matthew zong turin longluya chuan a letle a ma se mulovin asi de chiamu longa letin reilote nuwa Matthew chu anaconda in a yerin thole amel mate chu aizel thin tho soya nungchunga anaconda mana lok tur ja thlengina soi kai bok Matthew a athinge dam ti shat nan luibula chuan zan hun man force chuan adu a ma se tuk jing thlenga Matthew lo le taxi lawa chuan anjin kong chun zo chun zom le ta a West Ridge chuan longchu khalin reilote nuwa siron chuan ramsa thata anaconda hip nan le anungchunga man theina na ti ni Gary chuan siron chu thurwal pui chanin Sairo sama movie siaman tum chu an tumanga kal thei tak lo wang chuan anaconda chu siron man puya film siam chu thati ta zoka Denny chuan an pani chu tuya paithlak tum derin mase siron chuan silai nen ati thailet cheka zana anaconda chu tuya tanga lo chuakin longchu ron be tamaya Denny sa chu tuya tlain Gary chuan channa tumna lama anaconda chuan amanta a rotle avek ma chu nget takina veta a Florsin silai nen ka han tum chuan sironan lodangin anaconda chu nungchunga manadu wangane Gary chu anaconda chuan atilumta a chumi nuwa siron da botum chuan ro man na siamin kebina Flores chuan sirona thlema chuti lai chuan ma beitura Daniel lolut lai chu mu in siron chuan silai ne na tin ngala anunga tangin West Ridge chuan lo wa in ni khoshilovina omzui ta ni relote nuwa siron chu phuarin chanchin bua siron Matthew le puchar tilem Flores chuan mu in atira tangin siron chu aphakar sa ti an chhuak tabok West Ridge chuan longkhal dan Denny chu zirtirin bandwai thak tak chuan tui kho thlabula an long chu tang ta a Flores Denny le West Ridge te chuan longkal sanin an long ti son tur chuan tuyan lut zuya chuti lai chuan siron chu chemte nen Gary thi na thlen tu ni wangin Dennis chuan thalo tuma mase fing taka che in Denny silu chu akikar che a tuya chuan taksa chu pet thlata sia mai longti sonan tumlai chuan anaconda thom Denny chuan sha in achan te chu longa chuang kai wat turina shila Denny le Flores chu lon kai watin West Ridge ro lungchunga asahimna na lon chauthung siron chuan Denny silo ken chemte mang chuan an phuan na hrui chu zai chata Denny le Flores chu aswal ngala Denny ke a chuan vitin chung zong chu anaconda nei theina na ati ani anaconda chu thingkunga invetin lunga tanga West Ridge ron ta thla chu pot chhole in avet let le ta shep maya ti chuan thing chu tliakin long chu adel tarupa Denny Flores le siron ti chu tuya zwang thlangalin kebina kel chu ron har chuak bok tuya tanga tlak nuwa West Ridge chu thi in Denny le Flores ten longa le tan tum lai chuan anaconda chuan Denny a chorun bia le ta a mase Flores chuan lo kap man to in thinrim tak mai chuan sironan alo belet le zui Denny a chu silaya ka tumin mase kelan tranquilizer dart mang chuan ron kapa tuya chuan nek thlata ni Denny le Flores chuan kebina kel chu hrai let le in ni khoshilo chuan a omzui le a rilote nuwa in rop to tak chu muin fuel mu be sei chuan an lota fuel chu lo om nge in mase siron na po chu alo biru ve kyau mai kelana ka na chu phoin tuya tlak nuwa khana dom khu chuak le lo ni an pani chuan ron be le in ni khoshelowa siam nuwa chuan a phwar betta a ran thisen chuan a le ta chiama chu thil chu anaconda man theina na ati ani siron chu biru in rilo te nuwa anaconda chuan aron ve dun ta a chu vele siron chuan net ron thak tha in anaconda chu amanta ni mase ni ta tanga chuakin siron chu dol ta mia maile Flores le Denny chu tlan chuakin rilo te nuwa
Anaconda chuan siron chu alwak chuak le a Daniel le floor si chu aum zui ve ta thung Deni chuan anaconda chu leya chek popin chimnia lon tur le chu ta tanga chuak tur chuan floor si chu shila ma se floor si chuan hong theilovin anu fe a chuan hong thei ta shama a chu anuwa azwang thlangam le lawa ma se chimni chu ron puakin anaconda alnen chuan tuya chuan an tlathlata ne tuinhuaya anaconda chu tatha in floor si le Deni chuan engkima to vek to an ngaya ma se anaconda chu ron lang le in arun beile ta a Deni chuan sheinen aluwa lo chek le in atopa chuan anaconda chu thita ne kebina kel churon harin floor si chu kwa pona crew te chuan saira sama mi puite chu mu in Deni chuan phur takin a camera chu kebina tangin avalata ne khati zong kha kan thlir hole tur chu ni e